Chile ram khopuya chuan solsim pha hialna khopa nula hmel tha Amanda oma ama hi architecture lama thokni in a hmel that ang bokin a hna po a thlin hle ani ni khat chu chonulama abelpa peplo vakolin an thian pakhat Fernando birthday party a kalpuya wa soma chuti lai chuan abelpa chu Fernando bedroom a chuan cosplay costume nen zo telema changmek ti ero a hre holo Peplo an phone a man lai chuan Fernando chuan lo be boyin a phone chu man mo takin ati topa ma se ti palthil thuwa alova khol bek le chu ni in Amanda chuan an thom chu alo hre thei ta tlat mai ni a poi tiang chu an nuam tol thom vela hriat hnu chuan Fernando chenna thlennan chuan hun a mangrei lo kher mai Amanda in aron phok ta ka chuan Peplo ti ngaina hrelo chuan kidnap ani thu chu a hril tangwata Amanda la chuti maya olsama ti dar thei ani bik silo Peplo ka pa chuan ka sakin ami panina chu mantlak lovin a chu sakta ani ti chuan Amanda chu psychiatrist nen a thin butut chungchang chu an soiduna Amanda chuan a thil ti chu in chira hnekin khatiang din mun kha atong le ani chuan ati non le du tur thu a soya doctor chuan ani anga thinrim na thunun theilo chu khung ran chi ani thu a hrilta ani Doctor thu soyawang chuan Amanda chuan aril ru thlakin poi ati thule a in chhir thu chu a soi ve ta a sim mak tur thu a soi nu chuan a sizol chhuale ta ani ma se police bank a thleng ta tlat maya a hna thona lama po in soi fe in amirin berber pahni in an phatsan thu chu an boss a hrila an boss chuan ngun taka angai tu hnuwa a hna atangin a chol tir ta ani an bossin a ban thu a hril hnu chuan Amanda chu lungoi lo tak chuan a chuak vele ta Amanda chuan Santiago a chenjui zel chu a du ta lowa a puan thua telin Valparaiso khopui lam apan ta ani anu trapa in lua tura lo nei hlowa chuta chuan a in vom lut ve ta roya na thatak a hmule thei ngei po a in be se ani a boina ber ero mi pa in an ngai ven lu tuk chu ani Peplo an a phat san hnu kha chuan mi padang hi aring thei to lowa ngai zong nei lam reng reng angai tu to lo ma se ani anga nula du om chu tu fa ma hian an thla thlam rei thein arin om silo ti chuan biak ina kalin a har sanate chu pastor hne na chona soita a pastor po chu ama chuwa om ni in Amanda hne na chuan a ko har chang le rian kom tur ama mo changa pianga leng turin a somta a chenna a thlen le hnu chuan Amanda chuan chanchin bu atangin naruak te chu azong ve tan ta ani a qualification aya niam anma mo vek awang le a experience nei to point a phak vek awang chuan thrum award taringota maktak mayin architecture lam farma a tho to na ang chi chu a thlang ta hlo maya chumi hnu chuan taksati len na thom hno lein halem avo boka mai kor avo le hnu phei chuan ama lo mel thria tu tan po hria thei lo mela puta ani alan dan thar nen chuan na dil tur chuan a interview ve ta a interview tu max chuan zona tam tak zotin pasal nein fa pahni anei to thu te chu a hril ta a adot soitioi om tu atan le mi pa in an ngai zon lo nan pasal nei angin a in soi ani max po chuan zona dang zo zui vak to lovin experience anei thaboka Amanda chu naruwa katan chuan alata ani avoi khatnan a hmel that wang ni lova na a hmu ve ta ka wangin Amanda po chu a hlim hle ani chumi hnu chuan max chuan staff dang tenen in hmel hriat tirin an hna chan pol theu te chu a hrila a tho pui tur te chu zuana fa pathum nei to le master degree be mek ani a adang le chu nula chelo tak mai kareni ni in a hna chan pol a ha dam bera ma se a hmel that awangin an du sak ber ani thung Mizoram chu ni se pute tlon nana do shelo kan tiang kha ani mai theini adang le chu an architect Marcelo ani a nula lom tak le an landa na tanga midang te chingmi ne in an na le na lo chu a boy pui berani
a hna baka zantin nula chi hrang hrang a tawmpui chu ani tin hun hman dan ani deuh ber Amanda a hmuh masak ber na pawh chuan Amanda hmel le pianzia chuan a hnar ngal mai renga Amanda chungchang a rawn sawi chuan ani pawh chuan eng angmi nge ani alo man thiam ngala miril rupon lang tak ni a hriat thu chu a sawi sapa in hnai lo ve ve an tum dun ta ani an hmalam huna enge thleng dawn tila an hredar silo an meeting hmasa bera chuan Amanda hnen na chuan tun hnai loka Telmex building hlui an thuam that thu an hrila an hna chu an zo ti ti to a ma se chu building a chuan engemaw an hriat chu mai theilo thila wangin internet signal a tha thei thlat lo maya Amanda chuan VP1 service lam ani a ring hal mai ani ma se current chuan Amanda chu mithar ani awangin an project a atel ve chuan har satna a siam sak mai mai ni a hriat thu a soya ama chuan har satna su kiang tu ni adua ma se max chuan chu tiang chuan angai ve tlat lo current jok chu soiho na tang chuan a chhok ta a chu wang chuan current chuan Amanda chu angai theilo ngal ta pang mai ni an boss chuan Marcelo le Juan chu Amanda puitur chuan a ruat ta a mithar Amanda thachang dol tu atan chuan hreru hle ma se an boss tu chu an hnel ngam silo an pathum chuan building a chuan an kalta ani Amanda chuan a thei to pen an boina bul chu angai tu a chuti lain Marcelo ero chuan nula laka a thei zia chu Juan alo hrela Amanda chuan signal ti boi tu chu rail station lam atangin ani arin tu a soi chuan chulam chu an pan le ta ani Amanda in hna a chhun zom le lai chuan Marcelo le Juan chuan an ti ti ngai bok chu an chhun zom le a Amanda chuan building hnuaia tuikong chuan a ti boi ani ti a hre thei ta ani Amanda le Marcelo chu tuikong en fiatur chuan an kalta a Juan ero rail kal hun lo ngai ven turin a oma Marcelo chu frequency lo en dik turin pon lama oma Amanda chau chu alut ta ani ma se gate chuan alut leng talowa a in thuam na chu a phel ta ani ma se Amanda in biak po na man ro chu a chiang ta thlat lo maya a thom no a in bel le ma chuan Marcelo chu ama ngai ven turin alo kalta a Amanda chuan rang takin Marcelo maya chuan a torchlight in alo chhun wata a thom no ti bal a hlo awangin a phel tur thu a hrila Marcelo chu in herin le lam a hoita ani an hna hlawtling taka an zo hnu chuan papan a sen chi in turin an kal ho le a Amanda kara chuan kalin a kara hian an rin hlel lo nan naupang thila da nual ani papa chuan Marcelo chuan zamorong kai lam fiam thu chu a vorle ta chiama a thian te pan ni ompo atinuam lo thei hial ani Juan chuan azir lai en adu awangin a chua san ta thuaya Amanda le Marcelo te chu an la chambanga an pahnia anom lai chuan Amanda chuan Marcelo chu mi pon lang tak ani thu a hrila Marcelo po chuan wannan taka lo hmang zuin in neina le naupang chu hring nun top na ani thuin alo changa Amanda chuan zan khat limna chau ni lo in thian thatna le hmangai na tak tak atem ve ngai don lo ni a ngain Marcelo chu a khongai jok let linga Marcelo la chuan adu thu sam mei chia pian hmang le mel te chu in suna tel ho lovina soya Amanda chu a thin ur hle mai ina ho nu po chuan Marcelo thu soi kha aril ru a cham renga a in ti danglam na a phel lai te chuan Marcelo an a dream gal pian hmang a soi kha angdon riau hian a in hreta ani ti chuan Marcelo chu non dan moi zer tir atum ta a klapa avakal veta ani ma se tun trum hi chuan ani na ang takin akal thung anin hmu chuan Marcelo mit chu alangal wat mai renga afala bia dan tur ngai to in a man hlan zui ta ani Amanda chuan a thut puin a be sei om to velina han oma Marcelo tan chuan a du vele velo hriat a har hle mai rewak lo hnu chuan a tuk lama in hmu puya somin a kalsan le ta daya Marcelo ngai tu na chu a chok boy angreng hle ani atu ka chuan Amanda chuan pastor khawa pan le in zanlama athil ti dan te chu awashila pastor chuan engtik nia ema chuan thudik chu ala hril don thawa wangin zanlama ache dan chu a in chirarin thuwa lo soya silain a kote ala thlo sak mai thei tia Amanda lo chhun zom na chuan pastor chu atimang ang te e
Amanda in office awa thlen le chuan Marcelo chuan zan lama nula aton thu le chu nula chuan adu zia lo hril ngal vata Marcelo chuan awar deuh tir hrema se Amanda chuan engma soilo zana chuan Marcelo chuan phur takin nula Amanda lo lan hun chu lo nga ka ma se darkar khat chuang zet anga nu chuan message dongin nula chuan alo kal theilo tur thu aron hrilta atu ka po chu tiang tho chuan darkar khat a in nga tir hnuwa thulsan le in atuk le lama an in ron pan adu thu aron thona office a chuan nula chungchang bok chu soi le in zana a ina aron pan tur thu chu phur takin a soi le a in soi theina chu dot ani ti hrema se Amanda chuan hlimhmel takin alo ngai thlak saka Marcelo chuan eitur siam sa lein anin date tan liu lewa ama siam angalan tir tumin a boy hlemai Amanda po chu lo thlengin beisei om dewin a han lem vela eli in lam an zo hnu chuan Marcelo chuan abante chu kisin aron hnai tanta ani ma se Amanda chuan atlai to thu alo narin a chu santa daya Amanda chuan hnu chuan Marcelo ngai to na chu a boy ta hlemai khoilam nula ma in achunga hetiang hian an atingai silo aril ruhana chu na thona Amanda chunga alei bota ani ti chuan Amanda chu thian angin a en ve theita a chu po chu mei che chunga alati ngai lo ani chu ti lain Marcelo lo be sei tu karen ero chu thikna wangin a lo chau thung office chunga Amanda le Marcelo ti vel chu hriat tumin a ve ni leng deuh thor thin ani ni khat chu karen chuan Amanda hne na chuan afa te chungchang a zot veta a Amanda po chuan a tho puite hne na naupang a hmu tir lo chuan an ring hlel thuai don ti a hreta ani ti chuan pastor hne na buk khan vakal le in afa angalim changtur naupang ngai tua pui turin awangena atu ka chuan an office a naupang pahnih chu ron hruain nu ani ti aron nem ngeta a ma se arin lo takin Marcelo chuan naupang chu lo lomin alo in fiam pui a hmu chuan naupang angai nat lo thu a soi kha dot ani ti a hreveta ani zana chuan in date voi ni na tan Amanda chu Marcelo chena chuan avakal le a tuna chuan Marcelo chu adanglam ta hle ani pon lang taka in lem vel a in nula hriat chian tum chuan a be veta ato pa phei chuan khumlam panin an borok po akang sang man hle mai ma se Marcelo man ro chu anun that theilo awangin azu zile ta ani atu ka chuan Marcelo chuan thil ni dan dik tak chu Amanda hne na chu na soi veta a Amanda chuan nularil ruhmin tuma be ingor le zwal turin alo fui ve bok e tur siam sa le lova ama ange in siam sak chin tur te chuan a hrila an ina inzui ho in e tur te chu an siam dun ta ani tun hi Marcelo an a ina meiche thena hroilu voi khatna bok ani a nuam po ati hle ani ane kham chuan in chungzola reife an ti duna Amanda chuan Marcelo chu engtiknia emo chuan mangaina diktak ala tong ve ang ti ringam lo le chumi atan chuan in petok lowa apua chu vele Marcelo chuan aron kista ani rang taken thupha choi le ngala ma se an pahni in kara mu theilo in zomna thuk tak om chu an pha thei hau lawang ni kha chu Marcelo chuan na tho pa in Max ne na chuan mangaina kong azo mek chan chin chu a hril veta a Max chuan mai mit ching chunga meichia ngai tua turin alo hrela Marcelo chuan engma soilo ma se a meiche du chu a hre the ni chumini vek chuan Amanda chu in date voi thumna tan Marcelo chena chuan avakal leta a be selo taken Marcelo chuan a hmangai thu chu a hrilta ani ma se Amanda chuan dot ani thule alain thlak danglam lo thu chu a hrila chumi hnu chuan meiche thuam in bel tirin khuma chuan a thlung beta a Marcelo be selo dewin chemte a phor tamaya adul chu azaita ani darkar reilo te hnuwa chuan police ron thlengin Marcelo chu anron phela chemte po chu alem ani ti le Marcelo chu anti thai mai mai ani ti an hreta ani Marcelo thildon chu TV an chua chuai choya Marcelo chu athang tlom ta hlemai Amanda chuan atum ange in Marcelo chu zirtirna apeta a ma se nuam chu atibik chialo pastor ne na awaril chuan Amanda chuan chu pa chu a hmangai ani thu chu a hrilta ani
Marcelo an office lo thlen chuan Amanda hne chuan mithar ani to thu chu aron hrila amani a achunga thil thlenga tangkhan Amanda chuan asoi dik ani ti le zan khat hlimna mai ni lo mangai na dik tak nei tura kepen turani zia asoi ve theita ani asoi ange in karen den chuan an leng chuak dun ta a ma se zana chuan Amanda chena chuan ruito kena kala Amanda chuan aron mulo nan kongka phena tangin alo chhona Marcelo chuan karen nen kar to pa in nei antum thu chu aron hrilta ani Amanda a hmangai thu po chu asoi langtela a mei chedu ang chi ni lovin pasal nei to ma se a hmangai na chu azep theilo thu soin in nei thei an ni lo awanga karen po in nei puya soma ni thu te thleng chuan asoi langta an pahnih chuan lung chetaka tapin thudang soizui to lovin anin threnta ani ti chuan in nei ni chu alo thlengta Amanda le Marcelo chu biakin pona in moin Amanda chuan thudik tak chu hril a han tum zeta ma se a thul le ta lung chetakin anin kwata zok ani pui thiam chuan Marcelo hne na karen chu anu pui tak ni tura apomem ti a han zo chuan a chan na nga ka mi pui lo re thuap kara chuan Marcelo chuan a chang theita hau lo maya thok le khata Amanda chu ron ha chiau thu tin a halem vo chu a thlok chuak ta dei maya Marcelo chuan ron pan vatin a samlem po chu aron phi tlanga la thil ni dan dik tak chu a hreveta ani kum tam tak aliam le hnu chuan Amanda le Marcelo chuan fa pathum an lo nei to a palina po Amanda chuan a pai le mek boka chung ko hlim tak an ni ta ani kan pi le puten koi po a koma that le ara a tha an ti ang deuin Amanda po hi a hmela that ang boken aril ru po a tha ani mithil chik lo tak le ril ru pon lang tak mai Marcelo po hringnun kalphung hlotling taka a zirtir theidana tang hian le khabu chu akoma tangin te su an tiang deuin Marcelo thil hlir dan anga thil kan thlir chuan kan ti solna sa theidon hle alo ni kan thlir ve chinange kinu mel thaset khi chuan min tum sela chu min theisa ma se min fight ve hle chu anga yang